zanin hi veng hnuai pastor bial K3P conference tran zan ni a men phur thla thei tur chuan na tur rem chang om thei ngem ti in ka ngai vena ama ro chu tu man min chan lo wangin ka in siam sok sok a ke in ka chuk ka kala ka ke in ka kala ama ro chu tuiwak lo ka kal hnuin ka mak pa in min phur thla a ti chuanin ke in ka ho chho le a ka thleng trep to tia sarem bekin ka thlenin min phur ho tu nom le a chuanin ka in thla ka bekin ka kala bekin a phone ka keng lo ka ho thleng chi a message ka ena ka nawin message min lo thona mam chu tiang kha tiang min an soya ti message ka donga hei hi pathianin min hriat lok tir dei to a kanun hlui kha khovela ka tlan na sat em awang khan hei hi chu ka tong don ti ka hresa a ka ton tur ti ka hriat sa wangin pathian hna olalpa nangma chia ena kal thei turin min puiro he khovela hian en lo tur dang ka en chuan he khovel tuipuya hian ka pil le mai dona chu wangin nangma chia en turin min puiro ti in ka tong trai thina nia hei ai na sa po hi kala tok don chan chu kanun hlui ten i azir miau lova ama ro chu kanun a hian pathian a ro pui ber zerang i ne na chulal pa ta ni Isu Krista zara ne na chu ka ta ni